NUNRAWNG PASALTHA bung sari na ziak tu MaChhuana Hrahsel ralto nan lalfapa chunku nga chan chu wangle an kong lo ti nok tu PASALTHA thansela le naute ruangan han mu ta ka chuan lalwan phunga thinrim na chu aso sang kher mai thinrim zeta angal tun tunin lian ku ngai tanu fathil ti po ni theya an ni po sela an phak na muna wathat ngal ro se a han ti lung lunga chutia lalpa awle tak lung lunga zong PASALTHA ho po lal in ron kai thuain an thin porim ve kher mai ama zong po khan thinrim viau ma se tuna zong an PASALTHA pui kong eng kim an songoi zon pui than sela han thi mai zong an thinrim azol kher mai than sela nung za nga la kutlak na zetin voi nga emozet asa na nu langin a ko chung lang huai mai nen midang liam toran han bi chen nu phei hi chuan lalfapa chun ku nga Mizo le ram wachal em po ni a hriat lo ani kutlak na ni thein an ngai hau lo lalpa in lian ku ngai tanu fa han pu phei hi zong PASALTHA ho tak ngel poinan oilo kher mai ma se eng ma han soinga meronom lo PASALTHA kol phoka chuan tu po ni ro se ka thian pa that tu chu ka zui don ati ta ka zong zui don lo tam kher mai PASALTHA zong in khwa chua sanarem lowan hriata wangin PASALTHA tlau thang anen mi somthum zet thruain nuan chui zui ta para zan lama rualo sura wangin thui tak nu pon chui thei maya ma se an kal hatak dewa china zong nu chui turan humai thei ta hau ulo ralto na khan chunku ngate nu kha alo thup sak lo wangte wa lo em chunku ngate pathum point an ram walchin an pel fel ta ka chuan ralto na point anu te kal liam tur chu thlir wangin tu na chuan him khat chuan in him toy ma se ka ngai tu na chawla re hau ulo ti sapin anu te nu zui chuan han let le a zan dia chum hun vel tura chuan an lampana thom lo chuak chu hrewatin chak zetin han peng koya chumi nu rei vak lova chuan PASALTHA kol phokale tlau thanga ho mi somthum zet te chuan in sem darin an nu bowan lo zong lo ni tlau thanga le kol phokate chuan an naute vin tuar chungin kan nu chui kan phak ma lo chuan kan hong don lo uluk takin zau zokin dapro an ti tuar maya an han dap fe nu point nu reng an muta chung leilova kol phoka chuan PASALTHA tlau thanga chu han be supin khualain min thim nan mai don nen ta hian riam hun sualin naktuk lama kan dable mai aniang chu mi panga tir hoila kan ei tur valam se thalo mo a han ti supa tlau thanga po athinarim laklo to boka niro se ti in tlangwal kholam hong tur panga thlang chuakin midang zong ria buk turan lo boi pui don ni an tlangwal tir zinga po ngai tu am lo deuh turan hriat lun e ka po kal telin lun e ka hian silaya choi ve nge kol phoka chuan lun e ka en pain kan mirin berin ni ti kha in hriaula hetiang kan ni ta ka chuan nang ni po zanin ron let leang cheu a han tia lun e ka po chuan te re nge kan lo let le nge yang ti in an liam zui ta thuaya ralto na chuan lun e ka tilam jok chu boi pui phot tu la hrein kol phokate ho zong ria buk sol tuman ni mio wangin ei tur nei lo chuan hlate khuan thleng don bik lo ti hrein lun e ka te ho hnunga chuan han zuya zan reilam deuh nuwa lun e ka te chuan khua lutin ralto na chuan chet lak hun nga viu ma se an lo kir le lama chet jok tha hriain khua alu tir ta phota a chan po ei tur tam takan ron ken don mi wangin mi somthum zet zan ni thum ria faisa tur zong ama mai chuan rei ngel la ring don ti hriat tlat wangani khuan ma sa khuan hun lai vel chuan lun e ka te panga ba ka mi pani ron tel belin faisa tam tok le sarep nen kol phokate lampan tur chuan mecher eng thazet nen khuan ron chua san lea thui moi to kan kal nu chuan ralto na chuan chet lak na rem chang mel ranin
tuna zong athal ka hanzirte aman hun diktak muta in ngai min anu nung berakal mecher engzet keng tu chu a han mel binga athal fang lian le seizet chuan nai set sota tanga chupa bengkua tak mai han kap zet chupa chu rak thotin atluvir ngal zoka a mecher ken paidar ngal chuain a faisa lai bothot chuan athal ta reng mai lun e ka te ho chuan boi ta kher mai le chuti lai chuan pakhat rok bokil mia chuan ral to na thal fang chu ron thlok zui le ta ho tu chan chang lun e ka chuan anaw te chu thuniam tur le an mei ti mit turin han ti thuaya ma se an hria thau lo pakhat chu ral to na tan chun le zan hi dang te vak lo ti hi ni lun e ka chuan anaw te chuan bek bor sar sara malam pan zai re lan tum lai tak chuan lun e ka bul che mi pakhat chu aron thum le dup mai chupa dula chuan thing toy failian zet lo bur ronin aron outel na sakher mai nen lun e ka naw te ho pu an tlam tar ta chiam hloma tu main boi pui thei ponom lo ral to na chuan amil lak chem anga man mor koi van mai chu phorin apia lamatlan chuan zui thuaya chupa la lau zetin tlan ngai na em hrelowa alo phili boilai chu wanang chingin chupa in thim thama palian zetin aron hnai chil chu lo mu ve ma se alen e ma wang chuan huai ria ka ngain kut zong alo thlang am hau lo mai ral to na line chupa in chengam e ilova alo mel reng lai chu dim hau lo hian a han sa te ru mai zong rap thlak takhin ringot mai khual avar don to wangin ral to na chuan midang zong le ngalin pakhat thingbul lo be chana lo tom ping chal mai chu muin chupa muzuk feiken lai po thlak sak thut chu rualin chupa lo ding che chu sang taka choi kangin a thlang fe a han vom thazet chupa na tu tre ru chu aring rem nge mai chupa tre ri hria chuan pakhatin chupa lam chu thal koi sai na ron ve nai ve zela ral to na la an sak dewa ommiwa wangin chupa ron nai zel thom chu lobi karin chupa la chuan a thian pa rak na lam hlir cho ve mai si chuta chupa ron lang chiangin a thian pa biak tuma aka anglai tak chunga chuan thingse tuai ron in thiat lut runa a tu khumat lang zok mai leilung poron lang tan thei toin ral to na chuan pakhat mal ru tliakin avuna lo pir thler tuam chu han mel zawa chupa po chuan ral to na chu ran hu chiang ve ngang mai ral to na tialo phun sepin ral to na chuan isoi dik tep tu na chuan ka mingin thlak to NUNRAWNG PASALTHA ti in na han ti zet chu ral to na tong la hrengai heklo a phu chiang nge mai ral to na la chuan kan tet lai khan min dim big lo khati pain chupa ban bula chuan a thing tuai tong chen vel ken chuan voi nga zet a han vozui ngek mai chu chupa chu hlom rangin a ban bul ro chu sop vek nge yang le ral to na chuan la du tok heklo chupa nar phel tok chi chuan alu ro chu han sat phel zoya chuta hlun e ka ti sapin a han hoi chu lai chuan a pia dewa thom repheisan san chu hria in chak zetin han mai zong a pharang kher mai hlun e ka lain silai keng ma se aron tu palian pui tlan koi zok chu tlan pa chuan ka fungai na omin rambi kheklo a han tlan le tur che chu ral to na chem thlok chuan hlun e ka tu khuma aron deng dotin hlun e ka bok khubrop chuan a silai ken lai chu a the dor maya hlun e ka ron thovin silai chara han tum le lai chuan ral to na chuan lo char khalin hlun e keima zokin a han ti thut mai chu hlun e ka chu phudorin an en chen nak chuan le ral to nan mu thut mai zong an tet lai atanga zolbuk kairol an ni thleng eng kim hre chuak ni ngei turani khai ral ton I thian ka ni khamo a han ti zuya ral to na la chuan NUNRAWNG PASALTHA in thian ka nei ngai lo alo ti zet chu lun e ka chuan khur dar chungin nang mo NUNRAWNG PASALTHA ati ta chul maya tlan che don sela ral to na chuna ka mai don si eng tin mo in soifia tum na samaya chuta ral to na chuan
in sui fia du su ka tum ka thul don chuang lo kan tet lai khan voi eng zat nge kun min thak kha tu na chuan pui tu le thel tu kanom to lo boka a top thlengin on yang tin asilai ken lai da chuan hlun e ka chu kut long na pan ta cheu maya ne ka lain riam nei bik hek su ral to na hi atiat lo e ma wangin ama mai chona chau lo kher mai ma se thinglu bo la zong dan chep ang hlau ani wangin adu emo du love mo ral to na chu so langai tho ti hai bik mol hek lo a chet ma sak lo chuan che fu do na in she hek lovin ral to na ron pan lai chu lo bo thuta ral to na la chuan hlun e kan lo bo chi chu a kut lo vai chuak zokin a ri ngal chor mai hlun e ka chu vial ngolin ral to na chuan chele ro ka tumi hai lo khati pain a han phi kang lopa hlun e ka maya chuan a han beng zui thak mai jong hlun e ka tan chet ngam le ngai na reng om to lo ral to na chuan du to ka soi sain hlun e ka chele thei to lo lei chu po chua sak mekin a han le sak zui moka akut nung lam panni chu thingluang chuwa dain thing tuai chuan a han workshop sak zet mai chu hlun e kana tilituk au thei to box si lo chuan ambulat na tlatling khom ten tun leng dar ur khopina han tala ral to na chuan ka chunga inti ai zongin alanep ma ome tikhan pian sual nun re om ziai hre thiam ve to ang ti in an fai sakin ang chulak sakin aliam zui ta thena ral to na chuan atom na pu ka chuan hlun e ka silai le bu fai chu han dain tu na zet chuan silai fungli le amu le zena nga ta kherar mai kol pokaril tram thin rim chuan hlun e ka te mai chu an chak lo khopang atinu nu to maya hlun e ka te lam la thlen tik reng om thei si lo pasal tha tlau thanga chuan khai tingot chuan a dik don hau lo sapui ha zeu ton fu po om thei ani ya eng tin nge ril tramin kan be let theyang ikir phot tiang u han ti hul haka kol phokala chuan kan let lovang kan lo ngak phot turani voi khat chai lo mai jong kan thi pui bik top lovang alati fana zan lam le jing lam choi to lowan ne wang chuan pasal tha pani ti lo zong tong pe ponom mang to hau lo atlai tula anril tram tul si tuyan in che na tui puarin an puar lung mai chu chuan an kwa zu tin an in thir deuh tareng mai boka pasal tha kol phokala pasal tha khau zeta lo ni nen voi ni ka chabar lo mai jong a poisa i kho mai si lo khua han tim poin lun e ka te reng an ron lang le thei ta chuang hau lova kol phoka thin rim chuan khovar pu an ron lan lo fo chuan keima ngei kalin ka pot som vekang mole alati ta cheu maya anaw te zong an korok lutuk tuar zo lo chuan an mu hal hlom to mai an pumri la ringin an ko zu thau phei chu an chau zol viu to mai leng len hun pela phei chuan tu ma meng pe ponom to hau lova chuta zong kol phoka nge poril tram to bokaniang tlangwala chak thadeu han kai thovin kholama pan pui ta hial maya pasal tha tlau thanga howa mu zoi reng te chuan kar lova mu thil zai rel zuhin chuta ral to na chuan an ral thom lak sak vekin an ngong tan tangau ngau mai pasal tha tlau thanga chi chu phuar chungin apu ka hruai zuya midang zong chuan mun hunan lu tan sak ta vek mai ni pasal tha kol phukate chuan chau zeta khuan lu ta ka chuan pasal tha dang tele lalme point thinrim viau ma se tingai na dang om ta heklo kol phokate pathum chu kalphal to lovin pasal tha tlau thanga te tur pe tur le shroi ho phot turin tlangwal som zetan tir liam ta thuaya kol phokan lun e ka te chin eng ma hriat zian nei lo thu te han soi lai chuan mol kil lun e ka pa chuan nangma nge in ron tira azana ron let le in tlangwal panni kan ron tir bel kha a han ti le tak ze la phei chuan an boi ta tul mai kol phokala lun e ka te chunga thin rim tu na lo ni bok nen ma se kol phoka chu lalwan phunga le mol kil ten thilom da nan hril chen nu zet chuan enge thilom zia hre thiam ta lo top mai
lun e ka te ho lain an ron po to lo nen an ni lain an nu tak nghiel pon ron mu bok hek lova an lal le mol kil te lain an ni la ka em chuan do tan soi du an rin lo ba ka lun e ka nge po khan kan lo kir le anga ti nge ya wang khan rin lel ngai na re nga se big lo engkim se tur chuan an tlang wal tlau thang ate tur pe tura lal tir te lo ho na hriat mai turan ngai ta loma chuti chung po an la chen thei lo fo chuan a khau ka pa lun e ka te ho chin dap mai chuan du ta hial mai tlangwal so me tur ne na liam ten tlau thang atom non vatlen chuan makti le hlau khuru der terin an ding zum ta vek mai an thil mu chuan ati mang ang em te kher boka mang an lo ngai na le hlau lo ngai na po om lo boka ni tlangwal som ni aya thama an mun na muna lubung ruma lo len rum te mu tu tan zong arab thlak ti pialamani hot nge yang an ei tur ken sakber ten chu tiang an ni ta ka chuan tlangwal then kat pe chuan asal tha kol poka hian ron that vekin a mai pi na tur zong in do ta ron soi ta hial zo ka ten ngai ta pasal tha tlau thang ale naw te chope tur kalin chu ti an tum lo zet an mu ta ka chuan tlan hole thua in an la mu lo pakhat lun e ka theile wa kholam panat luk le din forma kal zel cho an phata hlol maya nung lama tang chuan an awa lun e ka an khomol kil fa pa tlangwal sa thave tak lain tu mala chang ta nge te lo chuan malama pan zel maya chu ta tlangwal ho chuan phakin a mel le taksan an muzet cho phok tak le chek klakin an entareng hloma lun e ka le ya tanga thisen akapon vela so thaluai chuan a om le pum vela luan rang nen nuan mai nen chu mai la ni lo akut pha nung lam la apani chuna lo so vek mai tian an muzet cho rap thlak an vatinga em lun e ka lain eng ma soi fia le thei to hek lo a soi om ziala tu manan ra thiam ta hau lo mai tu na zet chuan kha le chen lo musit le alo ti nom na em an khomiang lo ral to na chan ang chi kha a chan lo ni don ta tlangwal te chuan lun e ka chu po bahlatin chak zeta kholu puin lalin an pan pui ta ngala lalina la chuan an tlangwal tir te chin ngai changin pasal tha le mol kil te po an lo lakim thap mai mol kil leng lu tan a fa paduat lai han mozet cho a mol kil na shelo topin arak ta thot mai le lalwan phungan lun e ka pa in sumri te khai a han ti ta ka chuan a fa pa chu ko in en tlok thei ta chau mai tlangwal ten an thil mun han soizet zong pasal tha kol ji kale kol ku nga thin chuarim kher mai anni pani po hian pasal tha kol pokan mel dan chu dik ta lo riawin pasal tha kol poka chu na reta boka lian thuaman a thian pa lun e ka chin lo hria chu lal ina chon za po don la vinaron tlan lu roka lun e ka han nei pain tunge e chunga he tiang hiti soi thuaite a chunga he tiang aina sa hian ka tinge yang a han tia lun e ka chuan a thian pa lian thuama chu beidon melzet thian han ena a han tong ve so soi na in kol hok chem baran soi ai po omje nei lewani mai ta si lian thuama beidong lutuk chuan lompa e soi pakhat mak hre theilo alo ti zel mai si nunrong pasaltha ti soi ni ber hian an ria ma se chu po an ngai ruat chop mai ani boxi lalwan phunga meu po tu na chuan in thu phar ko pina boi ta kher mai ani le pasaltha tlau thang in muem ti in tlangwala tirte han zola chuan tu man eng man lo chen hek lova an hriat lo thuin an han chang zet chu lalwan phunga chuan in va han ni kho lo ngai em vele heti za thian eng thil nge in lava heti mang ang takalo tlan let mai chu katlangwal zong in ni ve siamo in thian ten nunan chana chu po in lo vengam lovamo ke ma hian ka that fai vek zok don chawem ni le ati tatun tun maya tlangwal te la chuan eng ma soingam heklo anin mel sek ngam to ka kol phoka chuan lalpa makkawati ngai ve kan local san don point tu manun chanimo ti buai tu kan nei hau silo
ka hre thiam lo tak ka zetani keima nge in va chian le ka du a han ti lai chuan kol kunga chuan phoka e chiang chi amo portu berivani tak mai mel ve a han ti chuan kol ji ka po chuan ni amak chu ka ti ve deve alo ti zui ve ngal ngala kol phoka chuan chu keima min ring hel deuh ti nem ni indu chuan han fia ta cheu ma se kaloni le si lo chuan thian te po ka soi hau lovang ati ve ta mak maya kol ji ka chuan kan ring lel kan ti lo che ma se I howakal I lo kir la na chu ti zat nun chan ta ka chuan rin lel lo zong I har re ngani I lo kal san lai la kan hu hek lo a han ti let ve saka an bo ro po sang tan ta viau mai pasal tha tlaw thanga la amal pui ru tliak na chuan ron tur tanin dina han tum le thin na in a thei thlot si lo chuti lai chuan a bul maya palian pui lo dingin aron chukmel ru na han muzet cho a phu chiang nge mai ral to na chuan me cher han chika in tlaw thanga omna bula chuan han da na ya min en ro le tunge kani chia chuti in tlaw thanga chu han be zui le a tlaw thanga lo hoi chowin me cher enga ral to nan mu chia cho avarap te lul em hanaw vak maya du hiala ral to na chuan min riang chumo ka pa in thata ka u le kan u diriam takenin tibok kan ko walu pa sang lurala ekut zala nge ya thiani ti la ka hailo ti pa in tlaw thanga kut pha chu a han pot mar dora he kut nge hian kan walu patlom ngai midik le fel kha I that ti ro ti pa in tlaw thanga ban re ka chuan a zai ngatin han zai ta set mai zong tlaw thanga na tur khek ri rap thlak zet chuan puk chu luan ne in a thang khok ri nen lama chiangang mai ral to na chuan aw vak mala tu manan hre don lo na in I aw zong ka du dai zok ti pa in tlaw thanga kut bora zai bun chuan tlaw thanga maya tak a han vum ri thlora chuta ral to na chuan kapa kha I ke chezet hian I lo tlo bok mo kha ti pa in tlaw thanga ke pha lai zet chu a han sat phel phoka tlaw thanga chu a khurna sa in asara kani ber to mai ral to na la chuan nunrawng pasal tha min ti ni lom ni kha nunrawng min ti boka ka nunron zia ka han lan tir ze lang ti pa in tlaw thanga mal pui ru tliak lo zok ti sa chu tha min kut pha bok zet tura han zai thale mai zong tlaw thanga chuan ral ton min that thuai mai ro eng ma soi tur ka nei lo a han ti ta chul maya ral to na la chuan ka that kher lo mai thei che ma se ka pai tha la ya lo pui tu chau kha khoi khuwa tenge ti le tu tenge ti min hril huna chau khai dil na kha ka ti hlo tlingang ala ti ta cheu maya tlaw thanga lain chuan thuruk zong a soi hre ve kher mai nen eng ma ka hrelo pasal tha kol ji kale kol pokate ruam man na ka zom mai ani a han ti le chula ral to na la chuan I soi har le hreomi tuan re ni mai kei chuan ka ngak pe ye ka du ka hriat ma lo chuan ka chun zom zel don ti in tlaw thanga nar lian pir vu mai chu a han hloi chho zui le zet zong tlaw thanga poin eng po chunga lo thleng don sela soi lo thei ni na in hretangang lova eng ki ma soi fai ta vek mai chu ta ral to na chuan I kam chuak zet chu ka huat zong takani tlat ngai dam ka tum vei chenen mani thuru po puang du khopa pasal tha doi zap zong nun tla ki ni lo wa han ti le then mai chu tlaw thanga mang ang ti ngai na hrelo chuan tap pur chungin khongai dil ta chul maya ral to na chuan khongai om zia hrian ni la inga nge kha le chen khongai kan ma mo lai khan kan chunga sual rongi bolui tlat ni ti pain akaria tak abeng thleng do ni na han san zuya chuta leng ki ra chun han the tla zui tanga la tlaw thanga la aban le kong ru juk sot liak rupin che sun thei heklo aw ngai na om lo khopin akaria zaw ta boxi a thil sual ti zonga ngai toilet 5 veka a in chi rin poeti kher mai ma se eng ang poi ti ma se aso to silo thimlima tang la chuan sapui pani chuan thisen thang rim hria in tlaw thang omnan ron pan zul maya
chu ta tlau thanga taksa thi sen luang koi noi chu liat duan hlup lupin tlau thanga la chuan hlau tur nge tur lo po he chang to bi khek lo sapui nu patar lam to ko ham tak te la chuan thi sen mai zong an lo du tok bik lo ni turani ral to na sa phel sak a ke pha lai wung pum ul lama tang chuan an han thei tan ta mai zong tlau thanga po room darin zan lai han pel meu chuan tlau thanga po kong hnuai lam bo makin a kong chung lam him pia lin lung chunga sai sir deuh chuan amutareng maya a zan lea zong tlau thanga ruang chu aru pakhat mu tur po om lovin sapuin atla ka in so na thi sen farnen lam an leu fai zo ta vek mai nu chui thiam eng ang tan po sapui ko chung thlengan chui ani ngot lo chuan tlau thanga zong an mule ngai don ta hau lovani NUNRAWNG PASALTHA bung sari na alo top ta kan chun zom le thuai don nia